Tinchunga tanga brick lo tla in nu pakhat phone hmanglai a tlak tur chu hmu in mingi chuan awanam sawn hman hlawa chu nu chu alawm hle a engei du ti in a zawt ngal engma ngai lo alo ti po in an in a hnai tho awang chuan lian luh ve hrim hrim chu a duh tlata chu ti lai in ta thokte an lo kala nga group in hlomin pe thalawani ti in nu zui chu an lo tawng ta hlo pek lo kan nei ngai lo ati chung po chuan tharuk lai hlomin pe tawh lo ani ti in a bek te chu an lo chhu saka mingi po chu a fanu emaw an lo ti an nam tlutur chu a hwa chuan alo dawm hman poisa chu in contractor in alo la vek tawh hwa group in mo phurna kan nei tawh lo alo ti ve le chutia an in dawr buai lai chuan mingi chu ngawi reng chuan alo relh ru dai mai hwa po in million ni bank card pe in na thokho chu in sem mai tur chuan a hril an kalsan ta diaka mingi pars thlau chu charin a thlalak alo awm ran mai a hming le date of birth te alo inziaka nu zui chuan zingi nen an birthday ai nang chia ni hi a ti chu la thil thleng pal satlia ani em ti chui chian chu tha in an hria ina chuan anu le pa te chuan ei tur tui hnai tak tak nen mingi chu an lo hmuaka poisa thok chuak tu ber ani awangin an lo tlun viaw ani hmel apa la chu poisa khel ching lutuk mai ba po tam tak nei thin ani mingi chuan poisa chu phur mai a han tuma a par chu ati bo dai ani ti a hre chia ma sia pa chuan poisa lampo ni lo kumsom ni itling ve to a pasal nei ve to la a tha in ka hria kan VCP fapa irwal puiso a tha khopang iman po kadong fel vek to ania alo ti ta thut mai kapa cerebral palsy nei ni so mingin alo ti ve dek deka chu chu engia puina mi hausa chung kwan ni so apa chuan alo ti le kanu nangpon irem ti amo mingin ati chuan pasal la nei tur tho thowi ni a inom na tur te chu ka do pui ve tho chia lom alo ti ve zel si ka nei du lo ka nei don lovania ka in tura te hian damdoi te in lo polani mo ti in mingi lung oi lo chu atlan chuak wat wa te nen an va in tok hlau mai apa chuan tiang nen chuan aron chuak ve boka mingi chu an hnunga chuan alo biruwat pihwa nang ni mo ti in anu chu alo phok hle engthil ngein ti hi alo ti phei chuan ka thiam lo vek ani alo ti ngal ringot dan kala ni ti in sha em ati le chuan lawin rol ve lo mai ro u nangkha local te nupuya min dil tumin emni in local nuai ni talanga yang papa ka chuan alo ti zwa zwa mai nuzui chuan ama chan him tu ani awang chuan champui let ve chu adu ta a poisa million ni lai mai pe in mingi chu shwai ho an du tam an ti em awang chuan an hlim hle a an pa ber om dan chu an fanu dik tak ni lo ang mai ani awang chuan nu hwai po chuan mak ati dewa nu viki ro chuan a rui lutuka she thiam ro u alo ti sak zung zung an pa chuan poisa chu la in akal chwa pui zui mak le ngal nu viki chuan lo zui ve zelin in chung an lu chia nu ti in zingi chuan alo awata tunge kha kha ati somsat kan fanu mengi ani hi nu viki na ti rwalin unaw pa thlaro ibal vekang zingi chuan alo ti zai zaya apma in nu viki chuan wa chung ko ina ompui ni tumin alo ve interview diam to hi alo ni zingi zok chu a fanu tak tak zok ani awangin abula oma ven himzel chu adwani chu ero chu midangin an shat puilo naw sian ani lain lungnat na ani tlat maya zaiman nuai nga lai mai angai awangin poisa an nei bok si lo ati ngai na shelo chuan arwala naw lo nei ve tho wa chung ko fanu nen chuan arukin athlak thleng ta a thataka an enkol the abe se wangani adu anga nom satak chuan an enkolin athang lian tangeya ma se tisena mi zia betlat mai chu thlak danglam thei ni hek lo le athina chia in achapo em em maya chia lo te po chu ati du da thin hle anom pui ani na le afanu ani na chu changchoin mingi po chu boy pui zela tuma zingi ero chuan lo thik thlatin anom pui fanu ve mai le ngal phe chu anin chunga cheng ve tur chuan adu thlot lawani ber chhuatir turin anu chu angen zui khongai na inei lo e mai nung chang moi ka shil fo che kha
voina changin mengi hi heta hian om ve to ang nuzu in alo ti mya mai si zingi chu ati taw zui dai nge a in chena bungra te chu a han hui thlapop popa nuzui zo khan lo zui vatin alo chhar sak zung zung tungei lo lu tir che chuak ro sun lukunga theidang ara ngai lo ti zong zong in nei zo za pui om lutuk alo ti khum bor bora Miss Thinrim su idam lo pha palange Nuviki in alo ti po in nang ni hi he chung kwa chang hian ka the chuak don khop mai cheu alo ti le min no chuak lo la itan chuan eng po ti ka hwa mang ani chuan mengi kha ka mudu ani amu tuilai chu tuin ava the har chot tungei ni alo ti chuan bel shepin mengla mi mumayang yan chinga mi house ber fanu ka ni hi min shelovamo unaw pahwa nupui tur ka ni bok ti te chuan alo ke ka mengi chuan a hlau dewa engtin ma changam lo ariru thak le thutin anu bula chuan mengi hi heta hian om ve reng ro se ka personal mate tan ka du ani ti in adil ta saya adu ang anga shwala ti shi om hle chwa du ani nuzui po chuan cha lo ti pui ve maya in ngei taka om tur chuan a shil zingin avona ka thuoi lo chuan inu nen hian in tur zelang ati kha asoi chuak ngam si lawa mengi po chu angoi mol top to anu chuan zanin hi I birthday ni a mitam tak ka soma mengi po a birthday ve thawani awangin kormoi deuh ilo ngai twa sak ve don nia ti in afanu chu a cha nge nge zingi chuan kormoi le na tak tak a leilain mengi tan chuan a thom nu hak du to lo zinga mi chu a pe ve thunga manmo deuwa in thlak tur chuan avin vak vak mai tikha chuan mi hausa fanu yang ve to lutuk pheko khi min lo bun tir vatte alo tilia abun tir lai chuan akut chu a pheko khil zum deuh mai chuan alo ra lui sak vak maya a thi zoi zoi ruma changa ava chuak chu wa khan lo hmu in ruma a shwai luta akut thliam te chu damdoi te a hnoi sak chialo pakhat hian lo hmu in zingi hne na chuan ava shil nga zot zot mai wa chu abe se nge ni in an cheta a alom lo hle anu chu vashil ngal mai te adu mana ma se shemna pek ma sak thlak chu adu tho bok si birthday an lom huna sak thei ang ber siama a chol chwa thei to lo na tur khopa temwal pho chu atum ta ni chu nu chu a thurwal pui ngal zai boka ngai dan chalo tak mai an nei ta chutia hwa chung ko fa pa alaka afil em mai chuan mengi chu atilom hle a aza hle bok chial hlo din huna ding ani awang chuan rei tak biak po chu adu lova angai na rutlatin a in shebuk nen cha atilo hle nuti diawin warehouse sa amudu che tiin zingi chuan alo shila ka kor hi ka wathak photang tiin mengi chu avakal ta thuaya ani chuan candle min wazon sakte tiin a in ring lo lai chu anam lu thuta puarbet ngalin aka te chuan puan chhia te an hno sak kan pu te ilo chhai ngam vel ani mo zirtir na pek hlaki ngai ani hi tiin an vozui ta chiam maya chuta zingi po chu lo lu vele in video te chuan an lak vek baka engwangin nge ka thu shil che kha izom lo chhai thlu ka hwa chung ko mong nu ni te hi ilo swang to vel ani mo zam lo lutuk mai ti in alo hlap bel chale wa hi chu keima pasal tur ani hi hwa chung ko falak ani a thisena inzom na kam nei lo tu ma min ruk sak lawang ti in alo in show sa ku kuk maya kan pian cham a in ang boka present chadeu ka pe ang che ti in paliam pui mai rimel zet mai chu an ko luta pongswal tir an tum zui ni in alang zingi ero chu warehouse atang chuan chuak watin nuviki in alo hmu a min hmu thu hi soimya su ang che ati ta ka chuan warehouse chhunga thomum te po chu wangai thla in chan atum chuang haulo ale tle lam chu hwanen khan in hu fu in mengi a hmu le hmu lo lo zota warehouse lama akal la hlawa wang chuan so lama son akalin ka sha ti in mundang chu ako hmu dai ma se wanei thlat takin akut thi atwam sak na kha alo thlau pal hlo maya warehouse ko ta chuan awachar ta thom ri deuh lut chu shezuin warehouse lam chu apan ngala miswal pa chu vatlo thu topin mengi hlau em po chu awachan chuak ta a
nudiawi te an lo hlau thawng he na thawk hmeichhe pahnih te chuan an phuar zui ve leh ngal bawk a an hlap hriap mai inchhung lamah chuan boruak pa ngai takin a kal vek thunga nuzui chuan mengia hmulo awang chuan alama zingila chuan mitmei zewin chiahlo chuan video chu aron play ta mase arin lo dewin nute diawi sok chu phuara omin mis min chanro ti in alo au chula ba chan chuak va tro zingin ati lai chuan wa te po an lo lut ve chia unaw pa birthday gift te milo gen sakem ti in alo la zo tham ham kanin hwal na hi ti top ka du ani alo ti ta dai si nuzui po chu alung oi bik lo thuthuk na ka siam to chu ka ti dang lam ngai lo ati tlat bok si a he nu wang hian mo zingin ati la in a chan chu nangman i she chiang khopang alo ti non le ngat chuta nu diawi chu an lo shwai lu ta an boi tak no awang chuan mikhwal ho chu an ho tir ta phota thil thlen dan chu an soi chen ta zingi thlawang hawin mengi chu ka zil ve ni maya Mr. Hua a ti bai to lo turin ma sia ama zo khian min khoilet ta shipani ti in nudiawi chu ain soi fia ma sabera min rin helwang ma yin warehouse a min kowa min soi sakba ka pongswal tir min tumbo kani ti in mengi chuan alo mo pulet ve thunga keima na ni kha shem tir cheu mengi ni lovin wa chuan alo ti ve bok ven him i du wanga ni kha an lo ti ve zel le ngala nuvik zan in khan thil thleng kha i shelo tak takem ni ti in wa chuan alo zot ta shemya lo mengi po kha ka hmulo shim shimani alo ti thlata enga tinge do ti soi avo che em ni vaulo ve ka fanu in ya wangotin dot ka soi thiang hle nem ani chuan enga tinge mundang kha min ko hmu si a chan chu ko pa in ka mit te po alo thato lova ka hmu swala niang nuzui po chuan tunge rina ren lo tur ti po chu a she to bik lo voina po hwa ruma mengi hi alut lai ka hmu ni dotin ama puma kutlak tuwa temin puwa ka pasal hwal min chu sak atum wang ani hi zingin alo ti ta ka chuan chu chu dikem ti in nuzui chuan azot ta a kal chu ka kal nge yelom ma se ni e alo kal keman ka shwai lut akut pha ati na ta wangin ka tom sakani engpo chu ni se mengi ka shwai ho chan che chu isha a ini na sharengla ni pasal tur lo bai pui to suang che ka fanu ni a inin anglo vo in po he pian chamlum na po atlol vekani hi tun tum chu ka she thia mang che nang po wa a in hwal na ti top chung chang ha chu soile to su wa group hi kamak pa ne na chau ka hlan do na nia nang po nu diaw ngoi renga mengi hi lo shem ve ngo ta wangin he in hi swasan nga lang che chutia nuzu in thutluk na asiam nu chuan an chung kwa chau chuan an omta a apian chamlum puinan chimoi tak nuzui chuan zingi chu ape a nuviki pu in alo lom pui ru hle ma se CCTV footage atang chuan nuviki le zingi te warehouse kota anim belai chu chiang takin nuzui chuan a hmule thowa mikhwal ma a afanu chu timwal pho adu lova lo thiam lo zok po ni se mengi chu a filhim bik lo chuan angai tlat boka wa po chu zilin mengi ta na ale sakve a birthday gift chu pek sak mai tur chuan alo ngen cheng tam tak zingin pek atum chuan sumwanga puiche kani hleinem nuviki chuan alo ti a enge thilom zia hi ti in mengi chuan alo hmu fu hle inu kha min hmurenga in chungai omte po kha a shrevekani ma se min pui du zok meu sia enge chan ti chu lo thui chuak ve to mai ro ti in zingi chuan paisa chu pengi kuta chuan da in akal san kanu ifanu kanisia heng paisa wang mai mai hian min phasanamo ni e isya lom paisa kan ma mo zia te chu ani chuan nuzui hne na sui fiang ngoi makro wa hi hnai to lo la ani mai kanu zingi hi ka thi khop mai ama mangaya ringtlat tu nu nei bi ka ehehe midang ka thi ke te itialo zingi te chu mi hausa fanu ni hi nang chu chia lo fanu heng te hi chu i chan ve phak ani ngai lawang anu ina lo ben ta ka chuan mengi po ril runa thakin po na chuan awa chapa wa ana lo hmu a ngai dam adil mai ba ka
nuzui thil pek te pawh kha alo hlan ama pawh chuan chimawi tak mai alo petel bawka mengi chuan hla hram a duh rualin wa zawk chuan a chel tlata nang leh ke chu kan khawvel a hran hlek ani mi pasal hual chhu sak ching mi ka ni lova I thil pek kalak na chan pawh hi kalaka I fel em wang chaw ani min zuam pha ho su ang che ti in a hriat shrok mai chutia anim belai vel chu zingi khan alo hmukura a thik hle tuk thuan nei lai in nuviki in su pawa chhop tur chu zingin a ke lo kal sak in ti buak khumin mengin alo bai puiwat kalakai thinrimani po in kanu chunga hi chuan tuan kher su awati ve hial apoilo kain palpal zo kani kha anu chuan alo tiwata ka hmu ve kalom kanu ati po in nangni ruk mang chhia lolaka hian zirtir na pek khlak in ngai ani ti in zingi chuan wa chi pek kha mangtang ka in I ruani ti ro engtin nge he thi hi I ro ma lo om thei alo ti zai mai katalom ati po in atawasin inei phak ve ngai lowang alo ti zela katania huamin pe kani ti don se anrin hlel pha hlau bok si tunge pe che wa anani mo kanu in chiang takin a hril to che ni lom ni zingin alo ti le chuan thilsha swala omanyang nuviki chuan alo ti ve ti tlat nangma zo khiani lo fui ru zo kani don hi nunnuam taka in lo om ve thei mel takin ti in zingi chuan alo beng shepa chuak tur chuan thuala pe zui engtin nge kanui ben ngam zok mengina ti la in ka thu thu wa chung ko fanu kania kan sia hloin ni kha ti in alo chang itive ma mani mengina ti rualin anu chuan alo beng zok dai thil ru lo turin ka zirtir thin che kha pelet la ngai dam dil ro alo ti nilo kanu helai mun hi chwa san dei la kan ta na nuam zo kang ngai dam chu dil mai ro kan chuak thei lo anu chuan alo ti zela he thil hi I ru nge huwa a nei itum zok chu chu chiang takin soila kan shrem na tur che po ain ang lowang zingin alo ti le ka ru ti mai ro tia anu in benatum chuan huwa chuan lo dangin ka pe kani kha alo ti mya nuzu I a thinrim ve ta a birthday nia ka pe ve ni mai alom alo ti ve tla si sia hlo mai mai chu iwangai poimo ve zingin alo ti poin kadua ka pe ni mai engwangin nge pu ming chat phe thi itum china a chiang ta boka tikha chuan a fel thei to em alo ti le a chuta chuan nuzui po in mengi chu adik zok ti shain ama chan him tu ani bok nen leinat na chen po anei ve thawa ban an ni talo pona ti taw chua kin zingi chuan Mr. Park alo thureng chu wa mu ka fanu mu turing ka lo kalani ati lain mengi po chu alo chuak mek apa chuan lo poson vatin poisa cheng noi nga alo dil le a alo nei si lo chuta zingi chuan poisa chu imamo viau chuan ka pe ang che ma se ifanu hi ikit na panga yang awati ruta sur sura a aya tamalo phut noi nga dang ka pek bel don chenya ati ta ka chuan alo orang zot zot hle anim biak na chu nuviki chuan sha in an pa chu ho tur chuan alo shila ani la chuan an thil tum zong zong te chu alo shil mia mia mai I hlau lovem ni an nu ina ti po in hlau na chan tur om hle nim kan fanu po ani chuang lova takin thuthar om to em ti in an fanu dik tak chung chang chu alo zot an thil soi te chu zingi khan alo shelo mai mengi ne na anom fal lai chu chu in mengi inu te fa dik tak ini lo ti hi isha to em ti in azot ta phong mai nuzui lo lut mek po chuan a thil soi chu alo sheman tlat ni in alang